milena chuanin an bawlhhlawh chu pawn lama paitum chuanin pawnlam chu muangchangin apana pawn a thlen dawn chuan an get kawngkhar chu muangchang hian a tawlh riai a pawnah chuan chhuakin an kawta bawlhlawhbawm chu hongin a bawlhhlawh ken lai chu bawlhlawhbawmah chuan a dah a chuti lai chuan a piahah chuan mi pakhat Jimmy chu lo kal ve mekin chutia bawlhlawhbawma bawlhhlawh in paih thawm a hriat chuanin a rawn leh hawi zuka chutia Jimmy a rawn leh hawin thawm an neih chuan milena chuanin an en phei a Jimmy an a lo en reng tih an hriat chuan a phu zawk mai Jimmy a nen chuanin ngawi reng chuan an in en renga Jimmy chu muangchang chuan rawn kal phein milena chu a melh reng bawk milena pawh chuanin makti takin chutia Jimmy lo kal phei chu a en ve renga muangchangin Jimmy chu rawn kal phein a hnuah chuanin bawlhlawhbawm lampang chu a ena milena thung erawh chuanin Jimmy chu chiang takin lo hmel tak chuan a lo la en reng Jimmy chu muangchang a rawn kal zelin a bul hnai rawn thlen chuanin bawlhlawhbawm chu a hai ta thuta hetia bawlhlawhbawm a hai na chan pawh hi milena chuanin bawlhhlawh a pai zo hlim tih a hria a eitur a awm a rinwang ani chutia bawlhlawhbawm a hai lai chuanin milena chuanin en pawh en ngam lo chuanin nihlam chu an hoisan zawka Jimmy chuanin milena pawh chu ngaisak zui lem chuang lo chuan bawlhlawhbawm chu a la hai renga a hnuah chuan chhang eitur chu a hmuta hlau mai chhang chu lo vatin a ei ngal bor bora milena chuanin bawlhlawhbawm a chhang a pai tawh hnu a rawn ei bor mai chu an hmuh chuanin a ten hle a a hnuah chuanin Jimmy chu han kawin hei ṭhin pa nga tinge khalai mi kha ten om tawsin nga tinge inghal bora ti in Jimmy chu an bia a Jimmy chuanin chhang hmuam tun chung chuanin milena chu a rawn ena chuta rawn tawng chhuakin kapi he tiang hi ka ei lo chuanin engma eitur dang kan nei hle nem ti in an changa milena chu a lo ner suka chuti lai chuanin Jimmy chuanin a polythene khai leya da chu han la in kal ngal mai chu an tuma ma se milena chuanin lo khapin ngoluk te ṭhin pa lakal te su ka belu lok se ti in Jimmy chu an ko dinga Jimmy pawh chu a din na ngaia chuan la ding rengin enge ni ta ti in an changa milena chuanin ani chuan eitur dang nei lo chuanin ina eitur kan neia in chunga lo lut ro eitur kan nei thewalom helai bawlhlawhbawm mi chu aten omlu tukania antia Jimmy pawh chuanin chutia sawma chu lo hnar chuang lovin ifel hle mai he tiang mi hi kala tong ngai lo sin ma se kha kapi eitur tlem te chu ka ei tawlom ti in an hnara ma se milena chuanin e khaya in thlathung reng su local la in chunga menji lut la in chunga el in tur kan nei ania I ei teu done ti in Jimmy chu an som hle a chumi hnu chuanin Jimmy chuanin milena chu a zui ve maya ge tan lu don chuan Jimmy chu an toy hruta ma se milena chu lo hoile tin local ro in thlathung reng su muron zueng che ti in an som le a Jimmy pawh chuanin zui ve mai in ge tan han lu don chuanin pawn lampang te chu an en ko le a milena chuanin local ro le ti in an pota chuti chuanin in chung lampang chu an han lut rona chuti in chung an lu chuanin Jimmy chu a hoi kual na sa hle mai chuti lai chuanin in chung lampanga chuan milena te awmpui meiche bali chuanin apu te khum chu a lo siam fel meka chutia khuma siam fel lai mek chuanin milena pasal so chuanin a hnung kong khar atang chuanin a rawn pi dek deka bali chuanin apu in a rawn en reng ti hrelo chuan apu te khum chu a siam thamol mula thawm dim takin so chu rawn lutin a hnung lampang atang chuan bali mit chu a rawn hup thuta bali pawh chu aphu chiang hle mai amit hupna an phel hnu chuanin apu an hmu thut chu kapu heta nge ron tia kapi na ron hmu vei che chuanin apui viawang o an tia so chuanin ekhai ipi chu khuta pona bawlhhlawh pai deilom ka ngai tawlu tuk che boite ti in bali hna chuan nui chung chuan an soya ma se bali chu ala hlau thong hle a chuti lai chuan so chuanin bali kuta chuan on vuanin enge muni I hlau tlat le ipi omna chu ka soi to kha khuta bawlhhlawh pai turin pawna chhuak deilom ka ngai tawlu tuk che chance kan nei tlem ro pui sia chu wang chuanin karong kalvat ani hi ti in an soya a hnuah chuanin bali pawh chu
tlem chuanin anin thla dul ve dewa ma se apu chuanin arin rin lo lain an pom thuta apom na tang chuan han tal chuakin so chuanin nga tinge mi tang tun le ipi chu le hlau ve wo mi ti in an zota hlau thon mel deuh hianin bali chuanin ola hlau tho mai an tia chuta han ku thale in hlau su ka ti kha boite ka ngai lu tuk che an tia bali po chuanin apu so chu han ku in keipun ka ngai che lom ma se chance kan nei tlem thei e mai an tia an pahnih chuan an infop ta a chuti lai chuanin milena le jimmy po chu in chunga chuan in zilutin milena chuan jimmy chu abengal bor bora jimmy po chuan in chung chu amoi ti in ala hoi kual renga milena chuanin tikha lo ding ro in tur ka wala nge ti in milena chuanin akal son tangala milena chuanin an in tur nei chu thlingal zungzungin chuti lai chuan jimmy po chuanin alo en renga milena chuanin in tur chu han thli in jimmy lampanga chuan arong kalpea jimmy hne na chuanin ka in ro le atui via wang ti in jimmy chu an pe a jimmy po chuanin no chu la in an in nga la jimmy an tui ti taka a in lai chu milena chuanin a hmu no mati hle mai a in zo chuan jimmy chu ron hoi chuakin kapi ichunga kalom hle mai hetiang anga tui hi ka in lo na rei to lutuk ichunga kalom tak zetania ti in lom thu an rila milena chuanin e khaya lom tu soi ngai hleinem tikhan lo om le lok la chang eitur kan neya ka wala le lok ange ti in jimmy hne na chuan an suya jimmy po chuanin kalom nu tuke kapi ti in alo chang ve maya milena po chuanin chang eitur an dana lampang chu apan ngala an chang da tha chu wala in jimmy hne na chuan on le tin kha e ro le ti in chang chu an pe a jimmy po chuan chang chu han la in hei chu Bawlhlawhbawm ami ai ka chuanin atui jok don hi ti in an soya milena po chuanin ni e thianghlim po thianghlim dei zo kani chu wangin Bawlhlawhbawm mi ai ka chuanin helai hian hon ei la ka du wangin ka ko lu che ni kha Bawlhlawhbawm mi chu aten om e mai an tia chuti lai chuanin jimmy chuanin no chu a thau pal ta hlau mai chuata chuan atlake chuaya chutia no tlake ri chu ruma sole bali om chuanin an lo thria chuanin an info na ta chu an pu chiang dun hle mai an pahni chuanin an in then rang hloka so chuanin ipi ni mai theini dikhan lo omla I tho ngai kha lo thukla kawangai venenge ti in bali hne na chuan an soya bali chuanin ikal hmain I hmui kha tuai fai wat ro kapin lo hrapalang che an tia so po chuan a hmui chu han tuai fai in room chu man hmo takin a chu san ta nga la chutia so chuan hu chuan bali chuanin akor te chu han siam thla sok sokin khum chu asian chun zom le a jimmy chuanin chutia nawan ti tlake chu a in thiam lo hle a man hmo takin hun chu ti fai ngal an tuma ma se milena chuan alo phal o zong lo mai milena chuanin hetiang te fai tu tur chu nula kan nei lom thil zo du che kan neya ma se chu chu min chan ma in ngun dewin ngai tu ma sa photang che chu ka zo du che chu hetia kholaya eitur zonga wa wa ai chuanin kan in le vela hianin thotur kan nga chumi thok chuan in hlota che ti in jimmy chu an soma jimmy chu an ngoi deuh wangwanga a hnuwa chuan on tong chuakin kapi ka tho om tok tho turin nei chuanin in hlo chu ka poi ti mi alowania ma se in du angin ka thok thei lawang ti ka hlau hle mai ti in milena chu an changa milena chuanin e khai mi painia huan kan neya kanin pia hianin huan kan neya chung thlo fai te chu ngai tin hei nula chu kan nei thona chungin ani ti fai sen lo tam takhi kan nei ni keini hi kan cho reng box sia kan nula hi kan pui reng man box si lo chu wang chuan in ilo pui ngai don bok ani chu chui tho tur chu ni mai an tia jimmy po chuanin chu thu an hria chuan alom hle a ole kapi idu ange chuanin na thatakin thoka tu mange ichunga kalome an tia chuti lai chuanin an pa so chu rongkal hnain engen ta engthom nge ni ta kha tu nge ni ti in an nu milena chu aran zota chutia so rongkal phei chu milena le jimmy po chuanin an lo en renga milena chuanin jimmy hne na chuan so ka pasalani so anti te te a anuwa chuanin jimmy dara chuan han khoin ka pasal du tak hei tuna chuanin tlangwal kan hna thok tu tur ka mu ve ta ti in a pasal chu an thrila
so an chu thu an hriat chuanin a meng rum ngal ula Jimmy chuanin so chu ron pan hnain kapu kamhing chu Jimmy ni e ti in chibai an tuma ma se so chuanin chibai lo chuanin Jimmy chu alo en reng rengota chutia so ina chibai du tak lawa chuanin Jimmy chu an tol hnung le deuh deta Milena chu ron tong chuakin Jimmy va in bul fai photla ipu hi chu engkim ka lo hril fiap meang in bul zo khona I thuam hak tur kan pedon chenia ti in an hrila chumin hnu chuan Jimmy po chu akal tangha la Jimmy kan hnu chuan so chuan an nu Milena hne na chuanin enge omzia enge helai hmuna na thok tur kan ngai belna a chan min hril va ro ti in an nu hne na chuan an zota Milena chuanin o nula chu kan nei thowa ma se huan thlote huan samte anina ti theidon hlenem tin kan nula hi halu tuka khumte roomte engkim mati fela chu wang chuanin a hadam na ka zong ni mailom chu chu hrethiam ve mai ta che an tia so chuanin a ma pon a thok theya tu na taka khatiang mi parun lak lu kha ani kha kuddo ti chiang reng bok si ti in an nu hne na chuan an suya Milena chuanin an pa chu chiang taka han enin iche dan hi nangpo in ngai to chiang dote tuna hian awmpui nula kan neya kan awmpui nula po hi nangpo hin in him nai ma mani idu lutuka chu wang ke po hian ka chhor theilo tre pani hi chu wangin ka chhor thei tur mi tuna hianin ka som ani ve mai ain bol me ka chu wangin ka ngai tu ngai don a thon hak tur ka pe ka ngai don ka kalania ti in an pa chu akal son ta ngala so chu a mela chuanin a thina rim ti alang chiang hle mai an nu kal ta chu a thli renga a thin rim lu tuk chuan ti pa in a mui chu an hup ringota Bali po chuanin khum chu siam zo to in hnuailam pang ron ngai venin stepa chuan aron chuka chuti lai chuan so po chu thin rim takin room lampang pan chuan aron kala an pan hi chuan in tokin Bali chuanin so hne na chuanin enge du tak engthil nge thengta ti in chanchin chu an zota so chuan thin rim takin kan nu khanin awmpui mi padang lo la ni chu enge omzia po ka hrelo ti in Bali hne na chuan an soya Bali chuanin makati hle mai engtina mipa awmpui danga lamo kan pani inka hi kan chep sut don ani hi kan hmalak tum dan zong zong deka atol vek don sin entingeni ta ang ti in midang hriat hlau tak sung chuan an soya so po chuanin ka hrethiam to bik lo ma se film khur tak chung sia kan hmalak tum dan kha chu kan ti ngei chu ngai ni ma se ka soi kha nangma po hi in ven ve chu ngai nia an tia Bali chuanin nangma hi ni in veng thelo jok ni ruma te khan iron luta in ruma ni boxi in nuron lu thut kha ka hlau na ka lain an tia so chuanin chutiang soi to su thil kal to ni kha tin sulai sonin no wan ti tlake a so po so nangma thena ta nan dani chu chu wa thian wat ro epi hian imita tlun lo vai chuanin apoi don nia kan thil ti tum kha atol vai chuanin I thil siam po engma ei du lawang ti ka hlau te nia an tia chumin hnu chuanin Bali chu chaukalam panga no phir fai tur chuanin akal tanga la so po chu anu in mi padang awmpui lo la ka wang chuanin rilru min lo ti hriat tak chuan in chung stepa chuan ring takin a pen chho mok moka Bali chuanin chauka a nawan ti ke chu phiat khom tur chuan pan phein mun phia le Bawlhlawhru na chu la in a phiat khom nga zung zunga Milena po chuanin Jimmy in bol chu ngai venin a thum hak tur chu pe in Jimmy hne na chuanin kha han haput la I hak zuwa ka hne na chu kalam pangaron phela in ha tho tur chu kan in hril donia vu in chu min pui ngei chu ka ngai ni an tia Jimmy po chuan ni e ka pi ka thei top in tan ka thokang ti ka in tia me an tia chu min hnu chuan Milena chuanin kongkhar chu hongin pon lampanga chuan a chu sana kongkhar kha chi ma chuanin reilo lo o ti in aron auzi rama Bali chuanin thlengsin la chuanin thleng chu lo silin chuti lai chuanin Milena chu chaukalam panga chuan aron kala Bali chuanin api lo kala hmu vele chuan a thil sil lai chu da in api lampang chu aron pan vata kapi kha kapui min hril dan chuanin awmpui midang kan nei hmela mi pa ni le ngal hmela enge omzia
awmpui dangin mamomi tiin api chu anzot ngal zungzunga milina chuanin lo changin bali ni e voina tan chuania ni danga chon kalmo moto khelo mai theini na tho tur hi atam angrenga chu wangin voina tan chu karwai ni hi I hadam nan ni ber mai chu tiin bali hena chuan ansuya bali chuanin ma se kapi voina chuak ta ula kan pahni chawin omtaila ni pa ni boxia ke chu ka hlawiawania milo khoi palang ti ka hlawania tiin milena hena chuan ansui le a milena chuanin e bali chutiang hlau reng reng su chutiang ti du mel apulo hrimhrimin ka hria tin chu baka nang chu run lampang lo ti felanga ani chuan hilai vel hi alo ti fel don ni tin pona pangpar bulvel to po so alo ti fai don lom la thong reng reng su tuna chuan a in buala a in bua zo to helai hen lo kal dona an ha tho tu ko lo fil don ni nang chu sata lo vakal ta che ti in milena chuanin an hrila bali po chuanin ole kapi ti in api chu akal san ta ngala milena chuan bali kal chu enjuin engtina mu hma kala ve dona lom an ti sapa bali po chuanin chu room chu akal liam hma chuan api lampang chu an en le zoka chu ta hma lampang chu han hoin kan thil ti tum chu kan thul chuang lawang kapi in pa hi kala thu sak don khop che hilai ro sung hi katana nei ve kaduni ti in anui vara Jimmy in bua zo po chu an in thlaka api omna lampang chu ron panin abula ron thlen chuanin kapi hei ka in pei toy na thok tur chuan ti in pi hne na chuan aron in reporta milena chuanin Jimmy chu akele ratang chuan a chip thleng chuan ngun dewin an ena chu ta ron tong chuakin Jimmy in me hle mai an tia Jimmy po chuanin kalome kapi enge ka thodona ti in milena hne na chuan an zot le a milena chuanin ngun dewin lo ngai thlaro tuna hian awmpui nula kan nei ka ti kha he kan awmpui nula hi kan pa nen hianin kamitan ti kham dun thin khop maya ma se engma hanman na kala nei lowa chu wang chuanin voina chuanin chuan lama hilai vel hi lo ti fai mai mayanga chuanin kan pa hi hilai huna hian karong ko thladon ani chumi huna chuanin engkim kala hrilang che nakina ila hra chiang don ani kan pa hianin nangma hi thik hrim che sela ka duwa chu wang chuan chu tiang angjong po nang po I che thian ve ngai don nia chu tiang mi chui ni ngem o ti po chu karil ruwa chuanin ka ngai tu thui khop maya ma se kami ba mu chu din hri miawa chu tiang angjong chuan lem chan I thiam ngai don nia kan pa hriata nangma hi du sak angjong in ka tonganga tin ka che jia po nangma hi ngai zong angjong che in ka omangai don ni chu nang pone hriat thiam ve ngai don nia chu min pui theina pakhata ni mai chu ti chuan kan hne na iron hlo ti na ni chu ti in milena chuan Jimmy chu an thrila chu thu Jimmy nan thria chuan engtin mo kapi in pa le in nu line ngai zong mo awa mak ngai ve engai zong tira tuna hian min soma mo he tiang thil chu kala ngai lo reng ma se ka pui theina che ni pho chuanin pui che ka tumange an tia milena chuanin kalome tuna chun helai ve ri lo ru fai phut la nakina in tur ka rong kenganga chumi huna chuan a huna thleng don ti na ni mai chu ta chuan lo in ringang che an tia Jimmy po chuan ole kapi an ti nu chuanin thil ti tur chu ti tur chuan akal ta ngala nakin dewa chuanin milena chuanin in tur chu hansiam rakin Jimmy lampanga chuan arong kalmeka Jimmy bul chu lo thlengin Jimmy chuanin kapi a hun to donami helai ka ti ve hi athrim hrimem ti in an zota milena chuanin o thalutuk a hun chu thleng don tuwa kha he thei tu hian in le phutla ti chuanin nakin dewa arong kalang kan che dan ang kan che bor mai don nia ruwa man na thalutuk chu ka nei lawa ti in tura siam chu an pe a Jimmy po chuanin no chu lo la in kapi kalome engtinge kan chanang o film chu an tia an ni duna Jimmy chuanin in tur chu an ina kapi atui hle mai in pa thin rimin kumin thla kang ti chu ka hlawania an tia milena chu an nui sanga chu ta Jimmy chu ron tong chuakin ka ti tak ania kapi an tia milena chuanin a chu tiang zong chuan ati che ka ring lo tin kan pa ai ni sa thajoka I hne hrimang ti in Jimmy chu an rila Jimmy po chu
alo ni saka chuti lai chuanin an pa rong kal thom chu an thria milina chuanin chule ahuna thlengdon ta ti in Jimmy lam chu an pan phia zote hianin karo in pallui pheidona katluk mai milo dom ro an ti a milina chu kal phei zelin Jimmy ma thlendona chuan an in pallui dera Jimmy chuanin atluk ma chuanin milina chu lo dom vatin chu milai tak chuan so chuanin aron mu chiang khermai so chuan enge ni ta ti in aron awaka Jimmy po chuanin milina adom na chu muang chang chuan an dom ding thra a chuti lai chuanin so chuanin alo la en renga milina chu hanin siam thra in an pa hena chuanin nu tak helai hianin an hatho tur hi kan hrila ka ke hi kalo in pal pal lo maya ma se hei Jimmy hi alo cherang hlawa ka tluk main milo dom man ni kha ani chu lo lo se chuanin ka in hliam de rang chu ti in so hne na chuanin an thril zung zunga Jimmy po chu lo tong chuakin ni e kapu ingai angkha ingma thleng lo ania in nu hi helai hian kan hatho tur hi menon thrila chuti chuanin ani chu lo kalin aron in pala kalo dang man hra mani kha engmai ngai angin thila thleng lo ania ti in an in soithiam ve zung zunga chuti lai chuan milina chu ron in rol in nu tak wina chu kan ngai kha in siam ka ngai to nia Jimmy hi chu a tho tu ka hril zo to a in siam turin room a ka chho ania ti pa in room lampang pan chuanin a kalson ta ngal de a chutia room lampanga milina kal hnu chuanin an pahnih chuanin engma seilo chuanin reilo te an han dinga so chuanin Jimmy chu amel room kher mai Jimmy chu ron tong chu ma sa in kapu ka soi ang khania helai hian kalo fai meka ka pi in ti tu dang menon thil lain a ke arin pal pal hlawa kalo dom man mai nia ingai ang kha thleng lo tak tak ti in an chuya so chu alangoi renga wang chuan Jimmy chu ron tong chun zomin kapu kapin na soi tam box sia na kan thok le to nge ti in akal san ta deya so chu adin ngai a chuanin rilo te ngoi rengin adinga a hnuwa chuan run lampang chu panin chutia kalkonga chuan barley nen chuan an in toka barley chuanin enge ni ta imela wadang ve ti in so chu an zota so chuan ni e kathil mu kha makati emani ke po karin phau ba ka ni ipile khapa kha anlo in pom lai ka mu ni antia chuti lai chuanin Jimmy chu an pia chuan ron kal phein so le bali ti ti lai an mu chuan api thil soi kha a hre chuak zoka an mani chu in mu tir lo tha hri in an hnung tol le a phone chu phorin camera chuanin an mani chu la karil ruka bali chuanin so hne na chuanin nang point ti lo dan ani bik leinem ma se chu chu thadei jok lo mi ti in so hne na chuan an soya so chuanin thatho ma sela ma se ipi hi kan da bo chu ngai lom chu chu enting e ma kan la kang voin hi kan ruah manani khani sia awa boi thak don ve ti in an soi le a bali chuanin so chu an ni vara vara chu ta ron tong chuakim du tak ilung ngai hmalu tuk ruah mana thadeu ka nei lom ti in akor om chu an zen ruk ruka akor om atang chuan dam doi bur chu ram phor chuakin hei hian ente hei hi a in tura kan telanga mumnga kan tel chuanin amu hil hlen em emang an tia so chuanin bali hne na chuanin I idea hi avan thareu tak an tia bali chu alo ni sanga so chu han tong chun zomin ani chuanin a in turin ang ma ngein siamanga ka in tur ne ni ron siam turani ang chuti chuanin miron penga kan pahni in kan inanga ma se ka chin sia felangai don nia ani lo zok ka in vai chuano apoi viawang an tia chuti lai chuan Jimmy chuan an hnunga tang chuanin camera chuanin an pahni chuan alo la renga sole bali chuanin an ruah man na chu soidunin an hlim dun hle a Jimmy po chuanin camera lak chu du tokin api chu hrilvat tha in man hmo takin api hnen chu apan vata sole bali po chuanin an ruah man na chu tha ti hle in ti vat chu an du a chulai hmuna an pahnia omreng chu tha ti lewin an ruah man dan ang chuan ti turin an pahnih chuanin an inkalsan ta a Jimmy po chuanin man hmo takin in chung lampang chu apana in chung stepa po chuanin tlan chho do dorin in chunga thlen chuan api chu an kowa
milina po chu room atang chuan lo chuakin engin ita Jimmy hilai hmuna ti local ni ti in Jimmy chu an zota Jimmy chuanin kapi apoi mo lutuk chu wang chuanin za po don lowin hilai hmuna ka rong kal chhuani hi irin hel angei khati la thlengin ka hretlatani tuna hianin kapu le bali hi ainin belai ka hmuni nangma hi da thatan tum tlat cheng ka hria an tia chu thu milena in an thria chu a oi lo hle a nui sang chung hian asam chu an hui tha chu tiang em a thlen chu Jimmy ka van ring lo ve engting e hria thia ti in an zota Jimmy chuanin kapi dot ka hril mi lo che kamit nge in ka hmuni ni china min kalsan hnu khanin kapu chu keipon ka kalsan ve ngala an hmu deuh loka an mani pahnih lo ding lai chu hmu in ke chuan an tong ka ngai thla ani tin kapi in awmpui nu hi kami hriat chian lutuk ani hi kabial nu hlui ni a kanun po hi ama hian a ti cheveka tuna kom dan kanun dan po hi ama awang vek ani hi an ti a chu thu a soilai chuanin a in sum zo lo chu a in sut phai foya a hnu a chuan an tong chuakin kapi ke hi min ring zo lo ni chuanin itan hin a poidon ania chu chu ka hril lok che ni chu kabial nu hlui bali hi anin sum ringot ngai tu a tuna po hian in pa ngai zona chan po hi sum wang bak ani top lawang an ti a milena chuan Jimmy thu soi chu ala ring tuan zo lowa a om chu han ko in ke hi min tha du em chuan an kho sadon em ni ang in ngai zong po ni sila ke min tha chu ka var ring lo em an ti a Jimmy chuanin o kapi min ring ro ka ti chu kamit nge in ka hmu ni an that don che damdoi eitur chen tu mani ke pon ka hria tin approve tur po ka nei thapania ti in api hne na chuan an soile a milena chuanin chutia Jimmy te soila chu ngun deuh hian a lo theka engmo proof tur chu enge chu ka hmu ve du ni an ti a Jimmy chuanin o ke ma thiam lo ni atira ka man moin ka phili lu tuka tongka ka thil khai oi mai ka reng ni phone in kala reng alom ti in a phone chu an khoya a video lak chu han met chuakin api lampanga chuanin a phone chu han lek phein kapi kha heta hin a chingang enrole ti in phone chu an pe a milena chuanin phone chu han la in ngun dewin phone chu an ena chutia milena in phone an en hnu rei lo te a chuan a mail chu a danglam ta sot mai amita tang chuan miti lo luang chuakin a mela chuan ṭhin rimna alang chuak boka phone po chu en zo lo chuan hetiang reng hian mi lo phia ru ni mo ka ring hlel thin chuwa ma se hetiang khopa in che du hi ka ring lo sin ka ril ru wan na tak em ti in a trap chuak ngal zoi zoya an hu dewa chuan video chu han en chun zom le in an thu soi zong chu hriat veka du a Jimmy po chuanin api milena chu alaina ti a mela chuan alang ve thea an huwa chuan milena chu lontong chuakin Jimmy ichunga kolome ma se imi pui zel ka ngai don ania an in tur min pek chu ka dom pui nge nga ma se ka in lawang an in ngai zong thu te le an in kara om hi kapuang chuak don ani chuti lai chuan kan hnunga milo en thlanga nang hi ichak zok don ti ka hria eng po ka chunga thleng se nang hian mi rom pui vata ngai ni an tia Jimmy po chuan ole ka pi ti in alo changa an hnuwa chuanin sole bali chuanin in tur chu siamin an pahnih chuanin an hnim dun hle a bali chuanin a ding lama no chu han enin hei zokhi I in pal vei chuanin nangma zokhi imu hil de ni mai ti in so chu an fiama so chuanin a teuh lo mai kha inanga he in le avel zong hi kan pahnih ta tura ninga tu ma mit mei vet ngai lewin hilai ina hian kan ko sadun to donani chum hun chu ka van ngak lel to tak ti in an soya bali po chuan ni eke pon ka thla lom tu nang hun reng hun man chu hreom ka ti sin o an tia chumi hnu chuan an pahnih chuan an han in kuwa ma se chu ti lai tak chuanin milena rong kal thom chu hria in an pahnih chuan an in thren ngal phoka bali chu milena hmu theilo tu chuanin an bula chuan a thutlum ngal vata sopo chu an nu milena local ti hriata wang chuan an omna tang chuan a rong kal chuak vata bali biru chu alan thele thelo chu an in le te a
chu ti lai chuan milena po chu an lampang pan chuan a rong kala milena ron thlen vele chuanin so chuanin ni du sang hian du tak hei chu hmain in tur kalo bo sai cha hi ke ma nge in ka siam ani hi kan in du rongai chok don nia chu ma chu chok tur ani lo chu chuanin engma in e pole om silo ti in mangai mel tak chuan an be siama milena po chuanin apasal so hne na chuan ifel hle mai ni e chua na han thoi chuanin ele in hi ka ti man thlot lo ni ti in apasal hne na chuan an soya so po chuanin ni e nang hi chu hlai la na a chu wang chu ni ka ngai tur thin che kha le ino tur chu han la ro le ti pa in no chu an pe a milena po chuanin no chu la in chu no chu an thek wangwanga so chuanin anupui na in meilo ti an hria chuanin angai thalo mu chu o ti in ama po chu a in ngai tu a aruk tak chuan anupui chuan in vat se ti hle ani ma se anupui milena chuan in lo chuan no chu a en renga an pan he na chuanin kawan in chak lo tak ti in an sui le a an pa so chuanin I in lo chuan ka soi kha I pumta na thalawang ti in anu hne na chuan an suya no chu ama chuanin an in khala so chuanin ein so chuan ka thil siam hi in te na mi le ka in chak lo ti ai hnial tlat le ti in anu hne na chuan an suya bilena chu ein sum zo talo an pa chu an mel deuh rama he no hi tuna hian ka in lawang he no hi in tlak ani hlol lo ke ma hian ka hre chiang ani tuna hian he na wa hian tu ratel ani an tia so chuanin anupuin an thuru ka hria chu ambara khai hlea engma po soina chang hrilo chuan anodom chung chuan adin ngai na ding renga chu ta milena chu rontong chokin he in tur hi nangma siam ani lo bok nangma ne na ru manna in siam dun bali kan ompui nu nen nge ani bali po helai hen om hnai hrum thimang bali lo chok ro ti in bali chu an ko tura bali po chu atom na tang chuan ron ting chokin kha ke ma siam an lo reng ka pi ti in amal ema chu thiam a ron chan tir zunga milena chu athina rim to hle mai ni e in pahnia in ruam manna ni a in pahnia in siam dunani in pahni hian karin hlelna chu a rei to lutuka tuna hianin atakin kamanta chuni hemi konga hian bipoi mo tak pakhate ro chu om ti in an sui dapa milena in thu dikan hreta chu sole bali chu an mingrum dun ngal hle mai milena chu rontong chuak le in he no hi ka in top lawang nangma hi ka in tir nga lo che ti in no chu abul lo kana chuan anda chu ti lai tak chuanin so chu ron che thutin milena in rin lo lai tak chuanin milena chu aron man bet thuta chu vele chuanin anpula chuan bali chu aron tan ve ngala bali chuan milena chu ron an khum ngal bol borin tuna hin kan ru manna angin thilkal don lo ma sela in pa nen hian kanin kum kaina thuk to lutuk chu wangin nangma a hi ka oto don ani in pa hi ka mangaya in pa hian min mangai bok chu wang chun nang chu so ta om turani ka in la spa ye te ti vel ani mo antia chu tia ti pa chuan akut chuanin a mui chu anti anga idu lo chung hi heta hin karon da lu don ani he thil hi in turani rongot antia bilina chu atal na savel le mai chuta bali chuanin no chu han banin ang ro le khai in nge yang antia bilina chu atang na sa hle mai thinrim takin bali chuan I in don khop he hi I inata na ka siam ani hi in nge yang antia chuti lai tak chuanin jimi chu an hnung lam pangatang chuanin aron out thota top mal ro aron ti thota chu vele chuanin an vai chuan jimi lampang chu an en phei thupa jimi chuanin man mo takin an ni lampang chu rampanin milena chu aron potrang vata chutia jimi an muthut chu bali chuan makati hle mai an huwa chuan ron tong chokin nang jimi mo ti in aron tong choka jimi chuanin oni e kei ima ding hi ibial pahlui jimi nge kani kei hi voi tam tak min buma ka sum le pai min man ral saka mangai na terin nangi min mangaya tuna hianin so hi tuna ibum le donani ma se ibum ma in tuna hianin karon man chok ta che ni so hi mangai tak lo sum le pai chi mangai ti
an lui chu aram phor chu saka bali chuan thinrim takin Jimmy chu rong kal naya idul tuk nangma thiam lo vekani kha khang zong zong khan min pu reng reng su o ti in aron thinrim hle mai Jimmy chu anui suka tuna hianin tunge thiam lo zok ti chu kan soi hun lo tuna chuan kan boina ber chu kabula om kapi milena thain tum chanchin hi ni ti in an soi dap dapa chuti lai chuanin an bulvela chuan police siren ri chu aron ri ria ria Jimmy chuanin chu an lo thlengta ni mo an ti sapa so le bali chuanin milena le Jimmy chu chiang takhian an ena so chu ron tong chokin enge thil soi om zia chu enge tha kan tumna enting nge hriat thei ti in Jimmy hne na chuan an suya Jimmy chuan a phone chu phorin phone chu an te pheya heta hin en ula a chiang vekang in thu soi zong zong le in video ta hin a vekani an ti a phone chu pe phein bali chuan phone chu an ena so po chuan in video chu lo en ve in an che dan le an tong kam zong zong chu phone a chuan a lo in record vek si so chu ron tong chuakin he tiang te lo la man an mo en tinge lo lak man le nang hi min en thatui ni rungot ti in a thina rim le a police lo thlen hmain ke chu ka tlan chhawa dona miron umji ti reng reng suang chu ti in a tlan che ngal de ya chu tia so tlan che lai chuanin bali chuan Jimmy hne na chuan he tiang zong hian mo phubai ron lak an ti sapa Jimmy chu ron tong chuakin tuna hian tlan chet nge police in man tia chui du jok ti in an rila bali thinrim chu ala ang chak hle mai ma se police an lo thlen hnai to wang chuanin kepo ka tlan che do na ma se ila hrekhopang ti in a tlan che ve ta ngal wata chutia an tlan chet nu chuanin bilina chuan Jimmy hne na chuan ngatinge Jimmy anni khai dan mi alawa enge chhan ani khaman turolom antia Jimmy chuanin ni etuna tlan chema sela keini chuanin kha evidence thatak phone a kan neya anni kha an tlan hla thei tak tak chuang lowang idu chuan nangini man tir theya ka chunga ti sualan ni hri lo boka I thu thu lom ilaman tir thei vekania antia chumi hnu chuanin bilena chuanin Jimmy hne na Jimmy ichunga hian kalom tak zetani nang chu om lo la chuanin ke chuan he khovel hi ka chu san to ka ring nangma wangin tuna hian kala dam phani ichunga kalom tak zete antia Jimmy po chuanin kan van nei ni kha ti in an pahnih chuan an in ku a huna liam zela ni khat chu milena le Jimmy chu mun pakhata hian in mu in an ti ti duna milena chuan Jimmy hne na chuan Jimmy anni pahnih kha chu ko tu thluk na kanin ngat to e anni kha chu thei ngilila tuna hian thil pakhat ka hrile du che ni khami ni khanin ke chuan ni khata tan in lo turin ka som che a nang chuan ni lo rem ti maya tuna hian engei thiam na hi engma ka ngai to lo ma se kan company a hianin ron thok turin ka du che ni chu chu tuna hianin I chhan na ka nga ke antia Jimmy chuan milena chu han changin madam awamakte thut ve karin lo deuh thil min hrila ke kholai mi chuang tlai mai mai nangin min khongaya changle in tur min pe a khata tang khan thila in bultan chowa tuna in company thok turin min somo karing theilawani hetiang ang nuna ka om chole thei hi karing thei mi alawani ma se atak nge chu ni simo ti in milena chu anzo thale a milena chuan in Jimmy chu handin hain akut chu anvon saka Jimmy nichina ka thu soi kha atak tak ani e amma in I background chu eng ang po ni sela tuna inun hi katan chuan a hlulu tukani kanun chan him tuini a chu wang chuan englom mane motal chu kapek che ngai ni chu wang chuan kan company a chuan I thok ve du ngem antia Jimmy chuanin rang takin ani atak tak ni chuanin in company chung kalo thok ve nge ti in a chang ta a chumi hnu chuan an pahnih chuan in kai rialin chulai hmun chu an chu san ta a ole khati jong khani le mai ro se o ngai thatu te thlir tu te in zawai chunga kalom tak me we in zawai in hun man nuam le vek ule